le Zawhna star question number zale somni pakana Zawttu member zom tak K Hrahmo palakbil tu lo somang speaker Longme speaker iphal chuan kha za somni pakhatna le za somni pathum na kha ani nanga china changtu minister po hi same minister ania panhi ka siam na chan chu a chhol lupal ka hlawang ania ka thena ma sia panhi ni na chok le sia kai kopin ti tamaila apoi ngem nge member ten kan ngai dang le Zawhna san pa in om tat maya nia chu kai kop maila thum hun ania tenga ni a Zawhna kha khua kha asang dai maya ani le alom mom lom o asan pa in ila maya o ale ani o ka Zawhna chu he lopu Lungpuk khan ya lopu Siaha district a hian border theih Indo-Myanmar Border theih hmun tur rom han theih ani angem ti kha ka Zawhna ni le chan turin Commerce Industry Geology and Mining Department Changtu Minister Pu F Rodin lian lo somang Speaker Kalome, he has on the gang member Pui, Hrahmo Zawhna. Border trade, he central subject and Yavangin Indo-Myanmar Border are in Sungdon Ton, Natur Chuan Central Sarkar, Myanmar Sarkar, in Remna, Nayavangin Hetiang, and Yavangian Lapu, Siaha district border trade, Muntu Roman, he Myanmar, Ramtual Chung Boyna Avangin Tundin Muna. Dan anga Roman theih anri lo yak no le Zawhbelhna Zawttu member zom taka Zawhna nei tu K Hrahmo lo somang speaker Kalome Zawhna ka siam na chan hi kha TTP road zorin pui tanga kal tur khu ta plate wa zu kal do na zu podo ma plate wa tagin long lianin sitwa ta kal don ni sitwa tanga ron chohu ka plate don thlenga adu chuan by rotin zori pun laman kalanga mase adu chuan longen on kal vele heta slat cho kan ti khilam khi barma kho som thum vel omani chuwang chuan chumi plat chua kan plat slat chua kan ti atanga indiaram khwa volume se bertur chu khai khele lo pu hi ni tani tuna khan ni tin motor ze thum zlivel omani free do vin ti khan an kala tuna chona theri lo poin kan sarkari hian rilumi nei sak thengem nikina ati dan turom thengem ni tin motor lian zathum zali te he lopu khai khe ti chon sala cholama tikan akala ni tuna theri lo poin nikina rilumi nei sak thengem ati danom thengem tikha ka Zawhbelhna ni le Zawhbelhna Zawttu member zom tak tu TBC Lalvenchhunga lo somang Speaker Kalome Commerce and Industries Changtu Minister Nena ka Zawhbelhna chu Kabial chunga Luangmual Industrial Growth Center a khuan mitam tak allotment pek to ni in mangtangkai lo te kan sel tum na te malak na sang sang kha oma chung jinga chuan tun thlengin allotment hi pekbelh lani lovin kan Siaha Industrial Growth Center a khuan allotment pekbelh theih Annih Anlani lo chuan enge chhan ti kha ka Zawhbelhna ni me Zawhbelhna Zawttu member zom tak pi Baryl Vanneihsangi lo somang Speaker Kalome, Commerce and Industries Department Changtu Minister ka Zawhbelhna chu Banakaih hnuaiah hian Commerce and Industries Department hnuaiah hian hey first le second phase kal ta ania progress partner engzat nge omto ti le Speaker arem chana a theih phei chuan asung pek chwa to zat hi hriat kan du dewa min chan thei chuan kalom hle ang khele ni member te hi kan zale nang renga border trade KMTTP chung sang kha ni deu akok deu bera Zawhna khan maro chu Changtu minister ina I'm called Tony Wangin kan han tie National Growth Center te le thil dang dang kan zota thave ka ngai la le thei anga sang turin
Commerce Industries Geology and Mining Department Changtu Minister Pu F Roding le na usomang Speaker Galome kan member zom tak tak te zo na kha ni Pu Hrahmo zo na kha central ina anron approved to release a chuan tuna iron sei khua te ka chu ala tel lo a chan chu alis ma sa anron ti chu ho a po hianin ibial chunga chuan sai si chua che hi alania aba ka chu la om lo dewa list han soi tura chuan in khang ho te ka chu ke ni ron soi theini lo central lamina anron ti ni wang hianin kan han tel ngot thei lo deuh nin ka ria chu chu ka chhan ani ta se a fia mai mo te khanin pu TBC a zo na khania Luangmual Industrial Estate a khuan in ramzau ta ko ma amaro chu in alot thei ani ri lawa min king a dan ang alot thei ni lawa amaro chu du sak zong thanem ngai tak tak na lo thok to te malu la mek ten oma chung ho chu kota kan dil puya ale lam pangkha khoyan phala a department lami khoi min phal lo ko thianin an thu tluk na po hi abaya ze ngo kan tia chu wang chuanin kan la alot theory lo wa tuna hian in ke mani lam chuanin kan lo in ma khuwa internal road te kan lo la ya a map te po kan siam thar le vek to wa kan alot theilo na chan chu court case kan la nei wang ani ti kha kan sei do department lam chuanin kan in ring vek to ni ti kha muina hian kan han sil duwa a kha apan hi chhan ni ta se Baryl Zawhna kha ka ring kalo in ring dewa Zawhna lu deu kan meeting nu dung bera khanin deal na masa zo kha zariat le somruk an donga kan englo DPR siam chin ani ya tin afan hi ke mani englo chia ni lo wang hian bank atanga tin ni wang hian amount za ta hi chu ka soi thei chia lo a amount za da kha tin second phase a hian in tuna hian in siam pake sa hian mi za somni pathum kal le me ka tin aport ra lu to zong zong a hi sing khat sang khat zanga som paruk ania henga hianin DPR boy puya benga kan thelu za ta hi sangli za sari somthi pathum ania hengi pomvek aningai lowa ke mani la mina kan thelu chin chu ani e